tuna hen Pangzawl la kanomeka tuna hen kabula henin puhluna VLTF an hruaitu kan kom dona ni ama sain I hemi lockdown chung hianin VLTF malakna lian tham amo ate betanga lian berthling mishil thing Pangzawl village level task force hian committee member kha guideline angin kanin ruata sumi nuwa chuan mitlom ngai tak tak te na tangin mimal le pol te ko kan NGO tangin thanpuina hemi committee tan hian an ron the chuaka an chunga po kan lawm khop maya har satna hi chu tiangin a lian tham han soitur kan la nei lowa maro chu ma din mun har sadewa kan fiat te hi Pangzawl veng ruka hian bu pai te le somhe te kan sema tin BL2 MLA Dr VL Hmangaihzeli min pek to te po hi VLTF hian katiang mi har sadeu hne na han kan sem chuak bokani ani chon hemi lockdown chung hianin Pangzawl khu chunga hian thiat tok emo chuan cham tiang rengten omem thiat tok hi pathum kan neia a chuan cham angzong hi chuan tun din hmuna chuan Pathian zara kan la om lo ani chuanin tun lockdown chungchanga hian nangma mi mal veizong soidu te inayam veizong chu om nual mai thu oi hi kan ngai khop mai mi zo hi kan culture hi ti deuh dul in kom Hlima in len po kan nia hemi chungchanga hian in zirtirna po hi kan in peviau na hian tun aina sa zoka thu oi hi chu kan mamo in ka hriam mi pui hi chuan tin keimani a duty a po hian thanem kan ngai viawa henga te po hian a ler thei chungchanga te mo mi pui helaya national highway a ler thei ron tlanang te po hian mi hi an za viawa maro chu tun ai ma son na tur hi chu duty emo mi pui lam po hian kan nein ka hriam ma son thu oi na konga te mo ani chonin helaya hianin duty hi engzat nge om thin che Pangzawl hi veng ruk kan nia kan khuwa hi dar sar duty hi a task force committee atangin kan in detail baka hrethiam branch sang atang hian detail man kan siama chungte chuan a join duty ang hian kan kalpui mai chuanin helaya lo hianin duty post omem duty post hi atira chuan soito ang khanin mani branch apianga veng tina khan kan tia maro chu tuna hi chuan klemin kan hanin thla dul dewa sim top le mar to pa hian duty hi chu a khau theyang ber chon kan lakal ve ni ani tak chu I hun hlut tak min te ka pang kan lo me kuni ko in ne keini Pangzawl primary health center te buin ne mi ron tlo kan lom hle tun COVID-19 hemi kan ram pumpo ani lo khovel pumpuya I shileng hi headline Pangzawl kho apo kan lo boy pui ve mema abigin village level task force te po thei to pin an chwa an duty na se mema chuan keini hetlam Pangzawl PHC apo thei to pin ma kan lo la ve a chan chu he shi hi I kan kho aron la lut lo ma se Mizoram apo case pakhat chau po nei ni mai ilang engtiklai po he shi hi punga dar the ani awang hianin I a invent na hi thei to pin kan lo neyanga ya chumi tan chuanin keimani hetatlaya medical officer kanina angin I lockdown kan hanti chantir achang te khanin mipuya zirtirna angte kan ti chuaka I WhatsApp group ate kan the daratin mobile phone ten kanin phone kwala a invent dan shang khang te kha kan ti chuaka chu ta chuanin mipui te pon an zom chaviawin kan shia tin chu ba ka chuanin dam lo te po ama a OPD ni tina nei angkha ni shi lawin emergency case so enin kan kalpui me ka tuna hianin achan chu dam lo mipui kha aron chhuat lem lockdown lai ni vai mipui ron chhuak lem kan dua kan zawai him tlan na damdoina thokte le mipui te po kan him tlan jok nan tin damdoin lampo tuna hanin emergency case so in kan kalpuya tin chu ba ka chuanin hemi alo invent nan hianin
dam do in a ron kal reng reng te hi I mas sheng turin kan ti veka mas sheng lo chu kal kan phal lova chuan ni kan dam do in lu tira chuanin I kutsil na tur hun kan siam boka hand washing te na tur khata chuanin I kutsil dan big second som ni chung sil dan big a step te kha posterin kan tara an lo en to na tan chuanin an kutti file nanin tissue paper te kan chopa bol hlo bom te kan chop boka chuan an ron kal khanin dam lo ronin en tir tu te ron kal shim boka social distancing kha lo ngai poi mo turin kan ti a chuan a ron kal te kha an lo social distancing maintain chalo te kan hmu chuanin staff te khanin kanin vashil ve reng boka ni maintain chatur te kutsil tur te le mas sheng tur khan tin chu ba ka anon kal lai khanin a thei chuan ke ma pon hun ka nei chuanin dam doi na ron kal hne na khanin he covid 19 laka kanin ven dan tur poi mo sang te zirti na te ka lo nei ve bok china chuan chu ba ka chuanin kan dam doi in chung po hi I thei patopin kan tifai cha a khat tokin disinfectant mangin kan tifai vere bo kan dam doi in chung te po tin chu ba ka ke mani a staff shim te po hian mi puite nena kan zirtir hi kan zom chaveu bo ka dam doi in a duty a kan omlain I mask kan sheng veka kut kan sil fai cha a social distancing kan tang khatan te po kha kan maintain chavek bo ka chuan chu ba ka chuanin ho to sang lam jok te ina thu min ron pek order an ron siama khanin dam do in tina khan khum pathum om theina isolation ward siam turan tia chumi chu kan dam do in mun te a then khale chu arem lu tuk lo mar chu theng angin kanin sik soya kan dam do in te po hi I kan sik soi kwal na se mema isolation ward pakhat kan neya chu khum pathum om na ni a I bathroom attached ani boka chuan emergency kan ma mo the tur dam doi te kanin chhop lo ka oxygen te po chumi isolation ward ta chuanin kan ta lok vek boka chuanin hemi personal protective equipment kan ti PPE te po hi I sarkar atanga han claim azong chu kan dong ve amaro chu abei thama wangin le kan don ma khan kan dong don nge dong don lo ti kha kan na chat box se lo awangin heta I man ruwa kan nei ve ang te kan lakho ma kan lo nei sa te le ngai ang te kan le chuanin bitlom ngai te pon I kan PPE te min thui sak bokati kha kan soitel du'a tuna hianin I thei patopin kan dam doi po han kan lo in ringa kan lo in veng ve a mi puya po zirtir na hi kan pe chhuak ve renga atul dan angin I medical officer kanina angin atira ka pek chwa ba ka khanin alai hol mani dewa po khanin invent dan tur ti da te han kan ti chhuak ve zeu renga mi puya kanin zirtir tin chu ba ka chuanin kan health worker le asha te po hi training kanin pe vek to a staff songzong kanin pe to boka training hi atira tangkham chuanin health worker te le asha te po khanin I mi puya zirtir na anlo pe ve reng boka tin abikin aizol atanga ron ho anga te kha I home quarantine ang te kha kan lo nei ve task force te ne na tangrualin chung ho te po chu kan health worker ten an monitor reng bok amar chu tu na he chan tu ma hi quarantine ngai kanom to lawa tin kan Pangzawl PHC bial hi kan van nei na bok chu I Mizoram pon state pon atanga ron ho hi ropuya pakhat shilong atanga ron ho kan neya mandewa chu cha chu quarantine ngai phai atanga ron ho kan nei chu ani po a home quarantine azo felvek to a engma in soisel na anei lawa a chavek boka chuan tun din huna chuanin kan khut chung shim kan bel chunga hianin har sat na nei kan omlem lawa kan lawm viau ani